Pathian thu lo ngaithla ilangin Josua bung khat chang ruk Josua bung khat chang ruk Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute che chhama pek ka lo tiam tawh ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Zanina kan thupui zir ho tana ka rawn thlan chu chak tak leh huai takin awm rawh tih a ni ang. Tichuan a dang hmun hniah han chhiar leh kan duh a, Lalte pahnihna, Lalte pahnihna bungruk chang 14 atangin chang 16 thlengin, Chuti chuan sakawrte, tawlailirte, sipai tam tak te chutah chuan a tir a, zanah an va kal a, khua chu an hual tam mup a. Tin, Pathian mi chhiahhlawh chu zing taka a thawh a, a va chhuah chuan ngai teh, sipai ho chuan sakawr nen, tawlailir nen khua chu an lo hual mup mai a, tin a chhiahhlawh chuan a hnenah, E khai aw ka pu, engtin nge kan tih tak ang le? a ti a. Tin ani chuan, Hlau ma ta che, an lam atang ai chuan kan lam atang an tam zawk alawm, a ti a. Tin, Elisa chu a tawngtai a, Lalpa, a hmuh theihna turin a mit han tih mensak teh ang che, a ti a. Tin, Lalpan chu tlangval mit chu a han tih mensak a, tichuan a hmu ve ta a. Tin, ngai teh, Elisa velah chuan tlang chu mei tawlai lir leh sakawrin a khat mup mai a. Tichuan, Johana lehkha thawn pakhatna Johana lehkha thawn pakhatna bungli chang 18 ah ngaithla leh lawk ilangin hmangaihna chuan hlauhna reng a awm lo. Hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt chhuak zawk thin a ni. Hlauhna chuan hremna a awm si a, a hlautu chu hmangaihna a la famkim lo a ni. A thu kan chhiar kha a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Thlarau Thianghlim thu ro nun nen lo leng leh la kan ngai che. Rawn ti har leh rawh mipui chau te. Mual liam lovin lo kir leh rawh aw kan ngai che Thlarau nun nen. Nangmah lovin mipui ten kawng an bo. Hruai leh ang che, over par arsi, lawmna kawng thianghlim ah tia i fak hla kan sak thin ang khan Lalpa i tel lo chuan kawng kan bo thin a ni. Khawngaih takin kan mit min tih men sak la. Lalpa, Balaama pawh a kalna kawng a dik lo va, vantir ko in a lo dang a khan daih kengin tichuan a sabeng tungin a hla va, kal ngam ta lo va, Balaama chuan a vaw vak vak a, mahse i tawng tir ta a, engah nge min vuak? a ti ta a. Tichuan a miti ti men sak a, a kalna a dik lo tih a lo hmu fiah ta a. Tunah hian Lalpa kan kalna a dik lo a nih chuan kan mit te min tih men sak la, kir leh ngam turin min pui ang che. Aw khawngaihtu kan Lalpa leh kan Pathian, i Thlarau Thianghlimin min awmpui la, min tihar thar theuh ang che. Chak tak leh huai taka awm turin i thupek te a tharin kan hnenah nungin sawi leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le hei, tawite lawkin sawmna kan dawng leh a ka lawm viau mai a. Ka sermon te hi maw YouTube a a awm ang ang hi ti hian i ka en let ve leh thin a. Kan en let leh hianin i Ka inhaw thei ang reng khawp mai a, tuna ka sawi hnuhnung ber inpeih a hun ta tih pawh kha kan en let leh a, a phuai luai riau hian ka hria chhan chu i pakhat kha in ka rawn chhiar kha e Lamlina te Daia te kal ula he in hi rawn tikhat ro te a va sawm a va sawm tir a, tichuan mi sawm te chuan an lo khat ta a, Ruai ṭheh hma khan mo neitu khan a va en fiah leh phawt a, mo puan sin lo kha pakhat a lo la awm a ni. Tichuan chu chu a A kutah phuar ro, a keah phuar ula pawn kawtimah paih ro tla leh hat hrial a awm ang. Tah chuan a ti kha kan sawi theihnghilh tih kha kan hmu chhuak a, ka inhaw lutuk. Aw a pawimawh tehlul nen kha tia inpeih a hun zia sawm te vek kan ni a mahse maupuan sin lo kha ka pawi lutuk a ni. Tunah hian kan va hian chhandam chu kan ni vek khawngaihna ah chuan mi kan leng vek a, amaherawh chu inpeih a huna mo thuam a kan inthuam loh chuan tih kha aw kan sawi theihnghilh pek a, ka tia ka ui lutuk a ka rawn thual leh a ni chu a khatiang kha tha vak lo sin mawle mahse zanin kan sawi leh tur pawh phuai luai leh awm mang e tih rilru mai kha sawi tu lam tan chuan a awm a ni le. Chak tak leh huai takin awm rawh tih hi maw hei a sawi uar leh lutuk a a petu hian i thu petu hian Joshua hi lo chhiar ve chhin teh miracle maw a sap tawngin thil mak bu thil mak kan lawm a Mizo te chu a mak chuan kan pan ruih ruih zel hi thil reng reng thil thleng ngai lo thil mak i duh chuan Joshua kha lo a chil bur mai rawh. Ti hian i tawp mai maw? Joshua hi ka harh thar tir atang khan ka tuipui em em mai a chhan chu maw a thu hi a pa ka ti tlat mai a. I Pathian thil tih theihna tak tak hmuh duh chuan Joshua ang ni hi a pawimawh in ka hria a chhan chu a Mosia Mosia ina a hruai kha A hruai chhunzawm ta nih chu i Kanaan rama lut tak tak tur khan an palian tawh lutuk a maw? Chutah chuan hei a naka thlah te, e nakinah kan sawi chho ang, Jebus ho te ramrua ka pe lo Pathian khan maw? Palian pui pui, sek pui pui, kulh ropui tak tak nei te kha Pathianin a pek avang khan thlalerah khan an zawi lutuk tawh maw? Hei an chau tawh dawn lutuk a, e Khami va lut va lut tur kha chuanin Pathian chakna kha a ngai lutuk a, chuvang ania Pathianin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih a pa ka ti chu lai thu te chu maw chu chu ka rawn sawi dawn a ni zan inah hian hlauh tur a awm lo. A chhan chu kan chak vang ni lovin Lalpan hlau lo phawt rawh a ti hlauh lo mai tur a ni tih hi a ni. Engvangin nge CM in thu sawi pawh a kut kan beng dur dur kan thlamuanpui a ni. Ai CM ka hmuh sit vang ni lovin mihring keimahni tiat maw? Kan kaw tha lo pawh ti dam thei lo an nia tih tak takah chuan khang khan thu an sawi kan kal khawm dur dur a ropui kan ti a, hei sawi ang khan inhmuhsit vang a ni lo. Lalpan chak tak leh huai takin lo awm phawt rawh tih chuan a thlamuan thlak lutuk a ni tih kha kan sawi duh a, hei hi i hmu chiang em, i hmu chiang ang u maw? Pathianin min pek a hi Lalpan kan nihna min pek a hi a ropui lutuk a, kan hmu lo thin a, kan hlau thin tih kha a hmasa berah khan ka sawi duh a nih chu. I hmu chiang tak zet em kha kha. I hei helaiah hian ka rawn chhiar a, a history chu ka sawi hman lutuk lo a maw. A ropui asin Lalte pahnihnaah khan Ben-Hadada kha Suria lal a ni a. Tichuan, Suria lal Ben-Hadada khan Israel kha a run a tum ta a nih chu. Mahse, Pathianin Elisa kha a hmang a, Elisa hmang khan lal hnenah khan Ben-Hadada ina a tih dan tur kha a lo va hrilh tir thin a ni, Pathian khan zawlnei hnenah khan. Chutichuan, tih tur kha laiah kha chuan fimkhur tur kha laiah khan chutiang khatiang tih kha a lo va hrilh zel mai a. Ben-Hadada chuan mak a ti lutuk a, a sipai te kha a ko khawm vek a ti hian tunge min phiar ru in awm em mi thawruk hi Israel lal lo va hrilh thin kan zing hian in awm em mi a ngate Israel lal chuan ka thuruk a hriat ziah in puang ro kha ti vel a ni chutah chuan an ni chuan tian an sawi a zawlnei Elisa khan i thuruk reng reng hi lal a lo va hrilh thin a an ti e chuti chu Elisa chu Thah hmasak tur, dah that hmasak a ngai nih chu a ti ta nih chu maw? Ben-Hadada lal ber khan chutah chuan a Elisa chu va thah tir turin sipai tam tawk tawlai lir te nen sakawr te nen chuan khua zawng zawng chu an va hual ta khawp mai ni chu Elisa man tur chuan chu chu lawm zan a zan khan kha khua khan rawn khat ta vek mai a, sipai sakawr tawlai lir te nen khan khat ta vek mai a, chutah chuan zingkua an lo var a, a chhiah lo ke ha zia chuan Chung hmelma sipai ringawt mai ngir khup tling khawm thup mai a hmuh chuan a khur ta a, a hlau ta a, a pu chu va kai tho ta a ni. Ka pu ente engtin nge kan tih tak ang heng sipai hi an tam si engtia tih tur nge ni ta ang a hlau ta a nih chu. Chutah chuan Elisa chu a han thaw a, an hawi ta a, ani chuan hmelma sipai ni lo a aia chak a hmu ta tlat mai a nih chu. Chu chu enge kan ti chuan van atangin Lalpan a sipaite a rawn tir ve a, mei tawlai lir nen, van sakawr nen, a van sakawr chu ti chiah lo a mahse sakawr a tia van sakawr an ni mai, van sakawr lo kha chu tikhan sipaite nen khan tlang zawng zawng kha an khat vek mai kha a hmu a hmu tel ta ni chu. Chu chu Elisa khan an hmuh khan kha kha a chhia lo Gehazian a hmuh ve loh avangin a hlau tih kha a hre ta ni. Lalpa ka chhia lo Gehazia hi rawn thlamuan rawh a ti lo. A tawngtai sak dan chu maw a mit rawn ti var rawh a hmuh theih nan tichuan a hlau lo mai dawn. Aw naute tunah hian maw thlamuanna te kan han zawng thin a, eng emaw kan han tleipui ang a, eng emaw kan han hlimpui ang a, eng emaw kan han thlamuanpui dawn le kan tih chuan Lalpa ina i nihna a dar ropui lutuk leh a pek ropui lutuk che hi lo hmu la i thlamuang dawn. Chak tak leh huai takin i awm dawn. Kan hmu lo avanga kan hlauhna a ni. Tunah hian aw Lalpa hian min han hmuh tir sela tih hi ka rilru ah chuan awm. Paula chuan chu chu lawm a rawn sawi uar lutuk a, chuvangin nang muhil meng la, mitthi zinga ta tho rawh a ti kher kher a ni. Kan thaw a kan men a ngai, kan hmuh a ngai, min petu lam chu a chiang, min pek ah hian a chiang, a pek a ten min pek hi kan hmu thei lo a, kan hlau a ni mai. Chak tak leh huai takin kan awm thei lo thin a ni. Chu chu a engtin nge kan sawi ang aw ka ti a maw ka rilru ah chuan a awm lian khawp mai a, hmu chiang tak tak tu chuan a hlau ngai lo. A chhan chu maw tlang chhip a khaw awm ang a ni a ti tawp a Lal Isua chuan. Tlang chhip a khaw awm chu thuh ruk thei a ni lo. Enga tinge kan tih chuan maw tlang dang khan a hliah zo lo, hnuai lamah an awm vek a, hnuai lama awm khan a chhip a mi hliah zo lo va, Huanau te u, hmu chiang tak tak tu chu maw harsatna te, manganna te, buaina reng reng te kha hnuai lamah a awm vek a, min hliah zo lo a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Khi chalrang te Khawhai te khi an ni mai angem aw ka tia tlang chhip a kawhawm an ti hian ka kal tawh maw chalrang khawhai tih velah khian a tlang chhip ah khian a awm a e khai en tlang hei mit lawng a hmuh theih chin hi awm ve a chutiang en tlang phei chuanin i Laipui tlang te hi lang thei an ti a ni chu hei thil reng reng kha hnuai lamah khan a awm vek mai a hetah khawchhak lamah pawh ni se khetah bung zung van zau a chhak len tlang a Burma ram thleng a hmuh theih chu a lang vek a ni chu a engmah hian a hliah zo lo reng reng. Chuvangin tunah hian i hmu chiang tak zet em? Miin an hmuh chian tak tak chuan an an hlau lo va, an nun kha thu ruk theih a lo ni lo a, khap theih a lo ni lo a, chak tak leh huai takin an awm thin a ni. Aw naute u zaninah hian i hmuh chian chuan chak tak leh huai takin i awm dawn a, chuvangin a petu lam chu a chiang a, a peka te lamin kan hlau leh tlat thin hi kan hmuh chian lo vang niin ka hria. Hei Mizo thawnthu ah hian maw eh Tuaisiala lian deuh ah te unau hi Mizo thawnthu lar deuh hian a awm a, chu chu hei ka sermon lo ngaithla tawh chuanin hmun dangah pawh ka sawi zeuh zeuh tawh avangin ai ka sawi chu in hre tawh tho mai thei. Tuaisiala kha ropui ka tih em em chu thing tuluang an kan a thian hei mi ram chhuak an zui ve a lian deuh te unau rethei lutuk khan pa ho ram chhuak kha an zui ve a, nakinah chuan an chawl ta a, chutah chuan thil hrang hrang an sawi a, Tuaisialan a rawn sawi ve chu nichina kan thing tuluang kan khan mit a nei a a rawn ti a ni chu. Tichuan mi chuan an nui zet a ni. I Tuaisialan kan thing tuluang kan khan mit a nei a tih chu haw u, va kir lei la va en leh ang u. A neih loh chuan kan vaw hrep dawn nia an ti a ni. Lian deuh an a hlau. Tuaisial a nei leh lo ti rawh a ti. Ronaldo tuaisial an lian deuh an a hmu ve lo va, a hmu ve lo a buai a, a hmu tuaisial a buai ve lo tih hi a ni. Chak tak leh huai takin tute nge maw awm thin le? Pathian mu chiang te hi chak tak leh huai takin an awm thin. Lian deuh ah khan a nau kha a khap a maw a si kha tuaisial tuaisial an vaw hrep mai ang che, a nei leh lo ti rawh a ti. An ni lah khan ho hruai kir ila a nei leh lo chuan kan vaw hrep dawn nia an ti tawh bawk si, a nei leh lo ti rawh a va ti a. Tuaisial chuan a mit khap ka hmu miau va ti tlat. A hmuh tlat avang khan a khap theih loh a ni, a dan theih loh a ni. Chuvangin Tuaisiala chuan a hlau lo reng reng. A hmu ve lo lian deuh a chu a buai a, a khur a, ti ngaihna a hre lo a, saw en teh, an tiang ken te saw tia Tuaisiala vuakna tur khan an sui a maw? Ban sek pui pui khan khang ban sek pui pui na tuai sial a vuakna tur a mit thing tuluang kan en anga mit a nei leh chuan kan vaw dawn ni an tia khang ho a hmuh khan lian deuh a buai ni a mit khap hmu ve lo lian deuh a kha chu a buai a tuai sial a buai ve lo ka rilru ah phei chuan lo lan dan chuan hla hi sa in ka ring a tuai sial ah khan thil tha kan hmuang hi tuman an hmu thei lo tih Kan pa ram thil a ni. Khawvelin an hmu lo. Khawvel hmu lo hi min an hmu a, chak tak leh huai takin an awm thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Tunah hian pawimawh chu thlarau mitmen a ngaiin ka hria. Aw nautu, he lam en loh chuan, he lam zawk en chuan engmah hi ti ngam dawn lo, Pathian pawh fak ngam dawn lo, Pathian pawh biak ngam dawn lo. Mahse, Enge ni kha thuhriltute ran sawi nasa lutuk tawh Peteran a Lalpa tui chungah ka kal ve duh a tia Isua en lai chuan a buai lo va ngan an tia tui phone a en a a buai ta a Bible a inziak tiro kan sawi kan hre hne hle hlui tawh khang zawng zawng kha aw nau deuh tunah hian en tur dik en rawh le Lalpa en rawh le tichuan chak tak leh huai takin awm rawh. An leh leh an kal leh ta nih chu tuaisiar kha kan sawi zo lo lo tiang an va kal ta a tichuanin thingtu luang kha an va thleng leh ta a an kan kha an va thleng leh ta e rul a lo nia tiro hei i a bu a inziah dan chuan thawnthu bu a inziah dan chuan singai sum tin phur a dawlh a tia singai chu khaw hming a nih ka ring a sum tin phur te chu sumdawng hausa kha maw A dawl a nih chu a bung bel a thi leh dar zawng zawng nen khan a lo dawlh he rul ril tram tur chi amah chauh a dawlh lo a dawr kha khar tup mai ni chu maw puar luah mai chu chu e khai e khai a lo khap chiang mai kha lo nia an that ta chu rul chu tichuan a sa tha zawng zawng khan insem zo vek a mi dang khan a hmutu ber tuai siala kha Hawhawi i mit var man ah an tia an unau khan a pumpui chhe lai ber kha an pe nih cu mit var man ah cun a che ber anih cu tichuan saṭha zong zong kha mi in an in sem ah an hawn vek a tichuan lian deuh te unau kha kalro lui mong lamah khuan an tia an Pum a pumpui an neih chhun kha an keng thla ta. Tuaisiala chu lawm em em a, chhan chu maw pumpui te chu lian em mai a, a lian a lawm zel a ni. A lian deuh a kha fing a, a buai a, maw fin lutuk hi buai na nia, chu chu lawm lian deuh a chu a buai tlat mai a, thil dawn te kha a inhmuh chhit na ni tih a hriat khan a lungngai a tap leh tawh nih chu. Tichuan an han kal ta, an han zai dawn a, khalaiah khan la zai su In in ṭap ri a bengchheng an tia an vawm thla a, lui mawng lam an chhuk thla a, an han zai leh dawn a, in rim an la nam an tia an vawm thla zel a, en teh unau te u, an hmuhsit nasat poh leh an um hlat poh leh hmun him khan kawh hmuh zel kha lo ni zawk a, an tawrhna te kha nasat poh leh a him ting kha lo nia, tichuan khutah lui mawng lam an zuk thlen chuan Tuman an thawm an hre ta lo va, Liando a ṭap ri te, a a pumpui rim chhia a rim pawh kha an hre pha tawh lo, tuman an chanchin an hre tawh lo va, an tan chuan khawhar thlak, mahse a lo him kha lo nia, an han zai hawng chu maw? Lal pawina nei theih loh kha thi leh dar hlu lutuk kha a chhe ber chhungah khan a lo awm a. Chu chu lawm Hebrai kha chhiar rawh. Mosia khan hmuh theih loh a chu hmu a, a ti a, a mit var man chu maw tawrhna? Mosian hmuh theih loh a hmuh a mit var man chu he khawvelah hian a tuar tan tan a ti. Kha tuarna chungah khan rohlu chhe thei lo thi leh dar chatuan ro kha a awm zawk a ni. Chuvangin Liandote unau thawntute ah Bible a chuang tlak hin in ka hria. A ropui lutuk a maw? Chu thi leh dar mi neih theih loh, mi neih loh chu an han nei ta a. A sa tha chang ho khan an ei zawh vek tawh hnuah pawh an ni chan kha chu a ri ve dawn chauh a ni. Huanau do tunah hian a tawrhna karah pawh harsatna karah pawh Lalpa muchiangtute hian kan tawrh a lo ngai a nih pawn nakinah miin a khawvel rohlu an chan a chhiat hunah kan chan hi kan tum ve dawn a lo ni zawk. Chu chu alawm a ropui hi ka ti ang reng khawp mai. Huanau do zaninah hian a pawimawh ber chu i hmu chiang tak zet em? Lalpa hi min an hmuh chian chuan, kan nihna Lalpan min pek hi min an hmuh chian chuan chak tak leh huai takin an awm thin a ni. Hei Paula phei chuan hrehawmna te, tramna te, lungngaihna te, saruakna te, tihduhdahna te, hlauhawmna te, Khan daih lakah te pawh engtin nge tih kha min hmangaihtu avangin ropui taka ngamtu kan ni a ti. Huanaute zaninah hian ropui taka ngamtu kan nih avangin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Heng kan ngam tur a rawn sawi zawng zawng hi harsatna te, manganna te, tih duhdarna te hemi chhungah vek hian an awm. Tunah pawh hian harsatna hi kan tawh. Heng zawng zawngah hian ropui taka ngamtu kan ni tih hi hriat tur a ni. Le pahnihna kan ti leh tawh mai nge? Pahnihna chuan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih hi engvangin nge Joshua hnenah a sawi tih hi a ni. He thu hi Lalpan a sawi chhan chu maw a hau tak dawn vang. A hlauhawm dawn lo vangin chak tak leh huai takin awm rawh a ti lo. Engmah hlau tur a awm dawn lo. Chuvang chuan huai hle rawh a ti lo a. A hlauhawm dawn lutuk. Chuvang chuan hlau suh la zam hek suh a ti a ni. Hei thil hi maw mak deuh chu maw a hlauhawm hian hlau suh kan lo ti tlangpui. Keipawh hei ka lo ka cancer tawh a, Sanghnih leh Pakhaw kum vel khan ka thluak hi maw a cancer a, Guwahati ah khuan min zai biopsy an la nghak vang vang a, tichuan Mizoram ah ka lo haw chho leh a, Phulen ah khan ka awm laiin an zuk phone a doctor kha ka result kha rawn phone rawh se a ti a, vai tawng thiam an ruai a, an zuk phone chu a cancer Ka cancer tu kha lo hrilh ta nih chu. Keimah chu min hrilh duh lo a. Tichuan ani khan hrilh a, ka a ruk khan ka chhungte ho midang an hrilh ta nih chu. Ka cancer thu min an an hria chu e IAS tling thar hi ka ang khawp a maw. Min rawn chibai sup sup mai mawle. Hlau suh, zam suh an ti zel a chhan chu a hlauhawm vang. A hlauhawm lo hian maw zam suh. Hlau suh tih a ngai lo reng reng. A hlauhawm chiah hian hlau suh, zam suh kan ti thin. Hei vawksa te hi tui tiro vawksa rep han chhum te hi. Inah vawksa rep chhum la, i fate hnenah hlau suh han ti teh. An nui a zang ngawt ang. Vawksa rep kha a hlauhawm lo a, hlau suh tih kher a lo ngai lo alawm. Aw nautu, tunah hian maw hlau suh la, zam hek suh. Lalpan Joshua tih chhan chu a hlauhawm dawn em a, ni chin a, a tira ka rawn sawi ang khan Jebus hnam te, Hit ho te, Amor ho mi kawlh sen pui pui in do mi zawl neihna sawi dan phei chuan kulh van tawng an nei ti tawp mai nia mawle, Amosa khan kulh te chu van tawng a nia ti mai ni. Khatiang khawp a ropui nei te kha khang nu nau thlaler atanga Lalpa ina Mosia hmanga lo hruai tawh khang ho kha an han lut dawn an phun chiar bawk si. An phun reng a, an hel reng a, an lungawi lo reng mai a. Ralthuam an nei bawk si lo. Chawngte chu Kanaan ram Lalpan a pek ramah khan Lalpan a tiam tawh anga kha ram luah tur khan chung zawng zawng chu hneh vek an ngai si a. Chuvang chuan khatiang ang va bei tur chuan hlauh lo a ngai a, chak tak leh huai taka awm phawt a ngai. Enteu, mak deuh chu maw inchik ngai em? Israel fate Kanaan rama an lo luh dawnah Mosia hnena chak tak eh Josua hnena chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh a tihna chhan awm ang hi han chik vang vang mah ula. Mosia hun laiah kha chuan maw thil reng reng kha an mahnin an bei ngai lo reng reng kha i tuipui sen an han dai kai te pawh khan Mosiana a vuak chah sa ah an kal kai then mai a. Thlalera ni se Pathianin tui te pe a, an rilṭam leh mana a pe a, va mim te pe a, chu sa an nei chak pawhin a thlawnin an dawng a, an ril a ṭam pawhin mana kha a thlawnin an dawng a, engkim mai a thlawna an dawn vek avang khan Chak tak leh huai takin awm rawh tih kha khang hun lai kha chuan an ngai lo a ni. Mahse tunah chuan thupek a lo danglam ta tlat mai a, an kutah engkim a awm a ngai tawh tlat. A chhan chu a thlawnin an dawng tawh miah lo en mah rawh. Kanaan ram an lo luh dawnah chuan kha i he tlangah hian in awm rei tawk tawh insuan tawh ro, ral lehlamah sawn kai ula ram chu va luah tawh ro ti kha Deuteronomy ah kan hmu a. Tichuan Mosia ṭam a zo a, Josua ṭam, ṭam ṭam kan sawi lawk ang a, Josua ṭamah an rawn lut chiah mai kha chu mana a awm tawh lo, an ei tur kha an thawh chhuah a ngai tawh tlat mai. Chu tak chu chak tak leh huai taka awm a ngaihna chhan point lian lutuk chu a ni. A thlawnin mana an dawng tawh dawn lo, vahmim a thlawnin an dawng tawh dawn lo, i hmelma kutah I chaw ei tur a awm a ti. Ral do mite khan ei tur an nei chauh dawn. Aw nau do tunah hian maw a huai huai, a pen ngam ngam, a che ngam ngam hian ei tur an nei dawn. Chu chu a ni mai. Tunah pawh hian maw Pathian hming avanga ke pen ngam te hian thlarau lamah pawh a engti zawng pawhin engkim hi an dawng zawk dawn. Chuvang chuan chak tak leh huai takin awm rawh, i ke a i rah chin apiang chu ka pe zel ang che, Pathian chu fakin awm rawh se. Chutah tawh chuan maw thil dang a inngah thei tawh lo reng reng. Hei, Pathian khawngaihna te pawh kan sawi thin a, a lawmawm a thlawn vek a nia, chhandamna te pawh min min Pe a, a thlawn zel kha a ni a, keimahni chuan thawh chhuah kan nei lo, kan awl der mai a. Amaherawhchu, Krista thubul hril tawh loin puitlin lam i pan ang u a ti ta. Ringtu nunah tawh reng reng chuan Lalpan chhandamna a thlawna a pek te reng reng kha a dai ngam ngam, a che ngam ngam, a bei ngam ngam te ta tur vek a ni tawh. Tunah hian maw ka inbuatsaihna a darsar deuh lek a, tram tram sawi takah chuan Estheri tram tih te ka rilruah chuan lo awm a maw? Estheri tram ka tih awmzia chu mahnia pal chah hun a ni tun hi. Mahnia dai chah hun, mahnia in pal chhuah hun a ni. Chhiar chiah rawh Estheri kha. Tun ang huna I ngawi reng a nih chuan kei leh nang leh i pa chhungte chu kan boral dawn, Mordecai-in a va tih kha. Tuna kan awm mai mai a nih chuan kan che chuang lo a nih chuan Lalpan a ti tur a ti zo tawh a, ka ei Kalvari tlangah. Chuvangin ringtu nun tunah hian kan awm mai mai a kan che lo a nih chuan kan boral dawn. Chuvangin chet hun a ni a, chet hun an tih pawh khan a mak asin Esther-i hun hi chu maw ka sawi hreh ang reng khawp mai a, dan lo a chet hun a ni tih te chu mak awm ti lo, dan bawh chiat kha ka rawn sawi mawi a ni miah lo a nia, chuang amaherawh chu maw dan ang zel a thil tih chuan engmah ti thei lo hun a ni. Dan lo a chet ngam hun a ni a, Lalpa chu chu ngawih te chuan an ti lawm dawn. I ti tak tak ah chuan maw i dan dan hi kan han ngai pawimawh. Dan ang zel hi chuan awm dawn la min chhandam dawn lo Pathian hian dan lovin Kristan min chhandam ngat a nia. Dan khan a daih tawh lo reng reng a tin bakah dan ang khan kan tling zo tawh si lo a, chu chu A huaisen thlak mang e aw tiro ka thil sawi khi ka sawi fiah thiam bawk si lo a. Buai thlak khawp mai. Dan lo a che thun a nih hi. Tunah te hian maw dan ang chuan awm dawn ila kei pawh hi ka chhuak dawn lo reng reng. Esther-i khan dan lovin lal a hmu a, dan ang chuan lal hmu dawn se rangkachak tiang a nghah a ngai. I maw lal hmu tur chuan rangkachak tiang lal khan hei an lal khawp mai a rangkachak tiang a hmawrah khan i rangkachak bawk awm kha ti hian a va pe a an dawm thin a ni. Chuan khami dawm chung khan lal pindanah luh chauh tur. Chutiang lo chuanin lal nupui eng ang pawh ni sela, a rangkachak tiang a va pek loh chuan lal pindan a luh thei lo. Awi nizan khan ka lukhamah ka sahdah ka theihnghilh chi tlan luh ngawt thei no reng reng lal pindanah khan maw? A rangkachak tiang an pek a, a pek apiang te khan an rawn dawm a, khami dawm chung khan an lut chauh thin a, chu chu dan ang a ni a. Mahse dan ang khan a dai ta si lo a, tuna hmuh loh chuan an boral dawn si a, dan loin ke a pen ta a. Aw nau deuh chu chu a ni zaninah hian dan loin a tul a nih chuan huai taka chak tak leh huai taka tih hun a nih hi. Chungte chuan an dai chat dawn a ni. Chungte chuan an inpal chhuak dawn a ni. Maw? Ah. Thil hi sawi tur tam tak a awmin ka hria. He mi chungchangah hian Lalpan Joshua hnenah khan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh an ti a. Joshua lam khan ral thuam engmah van atangin ai enge ni Kanaan rama lut tur khan an palian sia, an huaisen sia, an kawlhsen sia chuvang chuan heng zawng zawng hi ka rawn pe ang ka rawn pe che ti sela chak tak leh huai taka awm pawh kha a awm khatah kha chuan ral thuam lama rawn pek kha chuan a pe bawk si lo a chuvang tak chuan lawm chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh rawn tina chhan kha engmah a pe si lo va huai tak khan awm phawt mai rawh ti khan ti tunah hian maw i dawn belh vak lo a nih pawhin huai tak khan awm phawt mai rawh tichuan ke pen pawp mai rawh Pathian hnathawh chu a mak thei lutuk a maw a Lal Davida te kha chak tak leh huai taka a awm phawt lo chuan Goliatha kha a that dawn lo reng. Virvawm alawm a rawn ken. Ral thuam a nei lo reng reng Goliatha ral thuam turu zia. Helmet full face nen palian lutuk a nia kha kha. A awm pawh te kha maw a ri a ri dan chu engtin nge Bible ah khan a sawi sekel sang nga tih chu chu eng ang a rit nge ka hre lo a lukhum te nen chuan quintal a tling hial ang chu heta maw ngal awm phaw an ti alawm pi pakhat phei chuan an sawi uar khawp a maw awm phaw a ha a ngal awm phaw a bun bawk a ti chutiang chu Goliatha dinhmun kha khan daih a keng bawk a, a fei te chu lehlin tharin a sawi dan chuan suk tiat a ti mawle. Turu lutuk e a i kan revival speaker senior pu enga phei chuan Goliatha khan a ke vei lama pen pawhin lei chhe laia min thei ti. Chuti turu Davida ve kha beram ve na atangin a lo kal a, chu chu a unau ten haw rawh haw rawh engvang nge heta i lo kal indo en turin mi i lo kal. An ti mai mawle, a chhan chu maw Goliatha hmuh khan saw pa saw ka hlau lo a ti tlat mai ni chu. Aw khatiang hlau lo tur chuan chak tak leh huai taka awm a ngai alawm. Ralthuam nei si lo a, saw pa saw ka hlau lo ti tur chuan Lalpa chak zia hre chiang to ni a ngai. Aw a ka tui dawn tan chiah tunah hian a pui e Davida leh Goliatha kha maw fiamthu buang hei Bible hian ro Samuela pakhatna bung 70 kha an chhiar teh fiamthu bu hi a ang em a chhan chu an intuha lo leh lutuk a maw a awm lo leh lutuk a Goliatha kha tiang Davida naupang teina ka bei dawn han ti kha a da e Saul an va hrilh a, Saul-a chuan, Chutianga bei ngam an awm te chuan a tia, ral thuam famkim nen a lo thuam a, maw lukhum te, awm pawh te, engkim mai kha an han bel ta nih chu, khan daih te pe a, tichuan fei te pawh pe ve a, chuta Davida thil sawi chu maw a nuihzat thlak zia chu, Ka kalpui zo lo a ti. Hman chu sawi loh kalpui ringawt pawh a zo lo. Aw nautu khatiang tan kha chuan Goliatha bei tur khan chak tak leh huai taka awm a va ngai teh lul. Tih kha ni mai. Unau te u zanin ah hian maw? Dan ang a awm a, dan angin Goliatha kha Davida beihtir an tum sawl a ti khan, mahse dan lovin indo dan a awm a ni maw? Kha indo dan lovin Pathian chakna ring zawkin a ni. Tunah pawh hian hria leng a, dan anga hri hi hneh tur chuan khawvel thiamna leh finna kan buaipui rei tawh. Okay chu a tlawm tawhin ka hria, khawvel thiamna leh finna hi maw? Khawvel thiamna leh finna hian tih ngaihna hrawng tak hlawh a tawp a tawp ah chuan kut sil ngun hmai tuam helai pawn them tia ti ringawt hian min ti him dawn lo reng reng a khawvel hi a in surrender in ka hria a aw lalpa mingin dan anga kan hneh tawh lo hnuah hian huaisen takin Pathian hmingin kan kal ang chu mawle unau tu a ropui a ni lawmi chungte chu A a sawitu hian ropui ka ti hlur ringawt mai le. Tichuan pakhat leh chu maw chak tak leh huai takin awm rawh a rawn tihna point khat leh hi han sawi leh kan duh chu chu chak tak leh huai takin awm rawh a rawn tihna point chu maw hei I Joshua khan ngaw rawh kan keu leh lawk anga he dan bu hian a tih kha khawnge hei tah hian ka chhiahhlawh Mosia dan zawng zawng zawm tura thu ka pek che kha zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm rawh a ti hei he Bible a ka thu pek Che, ring tur hian chak tak leh huai takin awm rawh a tih na ni chu. Hei, hei helai hian a rawn a rawn tia maw? Ka khup leh thin bawk sia, ka keu leh duh tho bawk sia. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se, chu mi thuziak zawng zawng chu zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm rawh. Aw naute tunah hian maw Bible rinchhan leh tak tak tur hian chak tak leh huai taka awm a hun leh tawh. A chhan chu maw? Pathian thu ah ni lo, finna leh thiamna, khawvel finna leh khawvel thiamna hian kan innghat lutuk leh tawh mah mah. Chuvangin helai hmunah hian, he Bible ah hian tih tur a sawi hnem lutuk. Tlamtlak laia awm dan tur te, hrilen laia awm dan tur te, ralin min rawn hual laia awm dan tur te, pangang a lo puana kan thlai a ei zawh vek huna awm dan tur te a sawi vek a. Chu chu kan buaipui lo. He Bible ah hian enge inziak tih lam hi kan buaipui vak lo. Chuvang alawm ka faten sual lutuk a kan tih leh thin na chhan chu maw? Pathian kan ring tak tak lo lutuk a kan turah kan seng alawm. Kan fate hian Pathian kan ring lai hi hmu leh tawh rawh se. Kan fate hian Bible hi kan pawm a ni tih hi rawn hre rawh se. Hei engmah chu ka ni lo a mahse biakinn a ka tawngtai te hian ka fate ka va hruai kherh thin a an la te khawp a maw kum thum bawr vel te an nia kum nga te an nia biakinn a kan bawk khup thei ka chungah ten lo lawn thin mawle a buai thlak thei nia ka ko kiah ten lo lawn a maw khatiang chung chung te chuan hruai loh mai awm min ti mai thei a i tawngtai pawh i i concentrate thei dawn min ti mai thei a I mahse ka ngaihtuah chu an lo lian anga ka ka tia ka hman apiang a biakina ka tawngtai chhun reh lai ka tawngtai te khan ania ka hruai thin khanga mi ka hruai ziah kha chuan ka pa chu Pathian hma a bawk khup thin tih kha rawn hre rawh se chu tal chuan thinlungah tu ka duh a maw ka pa chuan rin a nei ka pa chuan khi ta mi khi a ring a be thin tih hi rawn hre rawh se chuti chuan maw ka ti kha ka ti tlat chuan an lo fel lutuk ta lo ni a tawp a tawpah chuan ka tih thin kha kha khan a hneh dawn chu chu lawm no an lawng a tuk char char a maw a hruai lut vek asin lawngah khan a chhan chu maw kum za a tuk a mi zawng zawng in mawl an tia khatiang caramel tlang atang khan tunge zawn thlak pui dawn khatiang lawng lian lutuk kha a at vang an ti vek mi zawng zawng in Chu chu ania Sema te, Hama te, Jafeta te an ni ta. An sikul kalna te pawh khan vawi pan enge thawh an tia, lawng a tuk. Nakkumah pawh an lo zawt e, lawng a tuk. An buai an buai thlak ve dawn lutuk a fate tan pawh khan. An economic pawhin a tuar anga mi fatena an tih ang a hnazawn kawngah pawh a buai thlak vek ang tih te hi ka ring thin a. Mahse pa berin a buaipui ngar ngar chuan. Khua pawh la dur lo, ni pawh la sa uarh mi in an la nui sat mahse lawngah luh tur a tia an lut vek. Unau te upa berin a buaipui tlat chu fa te hian rawn dampui hun hin lo nei mai. Ka fa ten sual lutuk kan ti ringawt a chhun che niang chu. Ie ti tak tak ah chuan kan fa te hian maw chhun tur dang hin lo nei lo reng. An bula mi te hi min lo chhun ber a, a chhan chu a chian zia chu i fa pianghlim kha maw kum khat i fa kum khat mi kha Vairamah dah daih chin teh. Kum 20 nih thleng Vairamah dah daih rawh. A chhun dawn lo reng reng Abdul-a chhun dawn. I maw i a chhan chu khuta awm char char chuan khuta mite kha chhun dawn. Tuna mi kha a sual tih ringawt tur lo e, chhun tur kha keimahni hi kan lo ni mai a, e a bekang heh danah a ni chhun te kan han tia, i hmehpui vang a zawngṭah heh danah pate a chiah chiah kan han tia, hmehpui lo la vairamah dah la zawngṭah te e bekang te kha duh dawn lo reng reng a, maw vai ei kha duh dawn, vai duh kha duh dawn. Kan awmna hmun a mi zel hi kan chhun. Kan thianpa pakhat pawh a tleirawl te tanga sipai tang ani kum 20 chuang atang a tawng zawng zawng pawh vai maw hei vai thlek hun an thle zat zat thiam a tawng te hian chutiang khawp chu ani mai ni. Kan bula mi ang zel hi kan awm dan chu ni mai. Chuvangin kan fate Kan buaipui hin rawn buaipui ve mai, kan ngaihsan hin rawn ngaisang ve mai. Pathian kan buaipui tlat chuan a tawp a tawpah chuan an mang ang a, Pathian an rawn zawng ve mai. Tunah chuan kan fate mang ang hian tlanna tur an hre lo rui thei thei an tlan daih zel. Kan mang anin Pathian kan ko khat alawm. Maw? Chuvangin tunah hian he Pathian thu hi a dik a ni, he Pathian thu ah hian i kir leh tawh ang u, he Pathian thu hi i pawm thar leh ang, chutiang tur chuan chak tak leh huai takin awm rawh, tichuan i lo hmui ngil ang a, i ding lamah emaw vei lamah emaw pen san suh, he lehkhabu ring tur hian chak tak leh huai takin awm rawh a ti a ni. Le, a tawp berah chuan. Engtin nge tawp ber hi ka ti ang aw ka ti a, hmangaihna chuan hlauhna reng a awm lo a ti a, hmangaihna chuan hlauhna a hnawt chhuak a ti leh a, tichuan hmangaihna chuan hremna a awm te a ti a, a sawi zel a, hlautu chu hmangaihna a famkim lo a ni te a ti a, heta hmangaihna a sawi hi maw Pathian hmangaihna a ni a, aw nautu Pathian hmangaih turin chak tak leh huai takin awm rawh. Chu chu kan sawi duhna chhan chu maw hmangaihna chuan hlauhna a awm lo. Satraka te, Mesaka te, Abednego te kha Nebukanezaran He milim hi chibai in buk loh chuan a tia Dura phaizawl ah khan mi zawng zawng chibai a buk tir a, a buk lo apiang chu meipui ah paih tur a ti a, meipui a paih hlau zawng zawng in chibai an buk a. Mahse, Satraka te, Mesaka te, Abednego te chuan Pathian an hmangaih a, meipui hlauhna a awm ta lo a ni. Chuvangin unautu, Pathian hmangaihna chuan hlauhna a awm lo va, hmangaihna chuan hlauhna a hnawt chhuak. A va han tha tak e! Chu chu lo, Daniela pawh sakei bak nei puk a an paih chhan chu, sakei bak nei puk hlauhna kha Pathian a hmangaihna in a hnawt chhuak a ni mai. Ih maw? Thil kan tih reng reng hi maw chhut rawh. Hmangaihna vang a nih loh vek chuan hlauhna vang. Chu chu a ni tawp. Tunah pawh hian group hrang hrangah hian kan inhnial luai luai thin a. Kan inkhawm lo hian chhan a nei a, engvai kan tih chuan hlauhna vang. Kan inkhawm hian chhan a nei a, engvang nge kan tih chuan Hmangaihna vang. Thil kan ti reng reng hi hmangaihna vang a ni lo chuan hlauhna vang. Chutah chuan khai khawm rawh. Ka sawi sual a nih chuan Bible hi daw ni mai. Hei entir nan maw? Satraka te, Mesaka te, Abednego te khan enga ti nge milim chibai an buk ve duh loh kan tih chuan hmangaihna vang Pathian chu fakin awm rawh se. Engatinge mi zawng zawng khan milim chibai an buk an tih chuan meipui hlauhna vang kha hmangaihna vang a nih loh vek chuan hlauhna vang kan thil tih zawng zawng hi maw? Chu chu Pathian hmangaihna avanga engkim ti tur hian chak tak leh huai takin awm rawh. Unaute u, hei hlauhna ah chuan hremna a awm si a, an tih te hi a va han dik teh lum ka ti a maw? Zan thim kan han hlau te hi tuman an tuar lo, kan inhrem. Hlauhna khan min hrem. Mahnia kan inthiar ngam lo te tunge tuar? Kan hlauhna hian min hrem thin a ni. Chu chu lawm, hlauhna ah chuan hremna a awm a, an ti mai a. Kan thianpa pakhat chu thlawhna a chuang ngam lo. A chuang a vawi khat ka chuan tawh loh tur zia an ti a, a chuan loh tur zia kha sawi nasa khawp mai a, eng pawh ni se a tehkhin thuah kan sawi mai mai ni chu. Chuan kha tul ta si se a chuan ngam lohna khan a hrem dawn chu a ni. Honauto hmangaihna chuan hlauhna a awm lo a, miin Pathian a hmangaih chuan thil dang hlauhawm reng reng hi A bo zo thin a nih chu. Kan thinlunga thawh dan vek hi nia maw? Kha Michael Scofield-a te i prison break hun lai khan ka la hriat reng chu i kei pawh ka lo en ve thin a. Michael Scofield-a kha taka an tlan chhuak duh sia chuan Sarai kha changtunu kha kha i jail-ah khan doctor a nih kha maw khatah khanin e enge ni kha infirmary in tia mi kha khami room chahbi kha a kawla kalh theihnghilh turin ti ta a ni. Michael Scofield ten an chhuah huna khalai a lo inkalh loh chiah kha a fuh dawn si a, khami chahbi khan nei thei si lo. Chu chu Michael Scofield-a khanin an inngaihzawn kha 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 kalh theihnghilh turin ti ta a ni. Chutah leh a kalh theihnghilh ngam thlawt lo, a hlau tlat mai a. Chu chu Michael Scofield-a'n a hrilhfiah, Hlauhawm a ni lo, i hlauh tlat chhan kha hemi hlauhawm vang hi ni lo, tah hian i hlauhna i thinlungah khan a awm a. Kan naupan laiin steel almaira chhungah ram huai awm maw ka ti, ka hlau em em a ti. Ka u in min kai a, min hnuk dawt dawt a, steel almaira bulah min dinpui a, min han hawn khum a ti. Steel almaira chhungah khan engmah lo awm si lo va, steel almaira a hlauhawm emaw ka tih kha steel almaira hlauhawm vang ni lovin ka thinlungah hlauhna zawk kha a lo awm a ni ti. Chuvangin aw nautu, hlauhna kan tih zawng zawng te, hreawmna kan tih zawng zawng te, kan thinlunga thawh dan mai mai, mi sakei bak nei puk pawh an hlauh tawh lo chuan hlauhawm dang a vang lutuk. Chu chawlawm Lalli chuan hreawm hi pawisa lo rawh u an tihna chhan a kha. Chuvangin tunah hian maw hlauhawm pawisa lo tur chuan Pathian hmangaihna kawngah hian chak tak leh huai taka kan awm a ngai. Hei in a kang dur dur mai a, tichuan a chhungah chuan no sen a awm a, tu tan mah chhan chi ni tawh lo, a kang nasa tawh lutuk, a pawn zawng zawng a kang tawh a, chhungah meikhu a lut thla ngut ngut tawh a, nu pakhat chak vak lo te hi a rawn tlan nal nal a, a zuang lut a meipui zingah chuan chu note chu a zuk chhan a ni chu. Enga tinge kan tih chuan meipui hlauhna kha nga tinge neih loh kan tih chuan a chhungah khan a fa a hmangaih a awm a, a hmangaihna khan meipui hlauhna kha a hnawt chhuak a ni. Aw naute khawvel sualna thawh, lungngaihna, harsatna, manganna, hnawhchepna, Tih duh dahna zawng zawngah pawh hian ropui a ngamtu kan ni thin a, engvang nge Pathian hmangaihna vang a ni. Hmangaihna, Pathian hmangaihna vangin chung zawng zawng chu ropui a ngamtu kan ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.